khaile kan channel milo ngai thak sak thin tu te in zawa in chibai kan ron buk masale vek cheu ani e TIANHRANG than bung som kwale pakwana ziak tu Machhuana Hrahsel chalvunga chu akud le lamalulak chem lekin trial suile man hle bula chuan aron dinga mar pasal tha pathum te po chu an ron ding sui ve sat mai poka bung her wal te tlan lai po chu an ding chot mai han en mai po pasal tha ti rian ngoi paruk lai mai ding tlar thap han paltlang tur em chuan an huai sen na in atlin meu lovani e chu ti lai chuan that kiau chuan boro khang chi te kha engtik lai ma in ke ni a in an chung nu ngai lo aron ti ruala bung her wal te ron tlan chuak chu arwal deuh tho in mi pathum chu an thal ngal thot maya man hle tal tum han vain bung her wal pakhat lu alo hem set chu a khoi lai ber nge alu ti po hria tur omlo a pher hian a pher vek hi ani pere chalwunga tela an la chaw der silo zan men rim lua ta wanga chaw ngoi to te zongin an khan lo han kher bai hrangwunga chuan a farnu chu aveng ran maya bung herwal hrangwunga chuan a farnu chu aveng ran maya bung herwal ron putlang pal te chu alo vai thu nok zel boka muamda emovel chau an la in norang tia chuan bung herwal te chu an tlurem rum to mai chu ti lai chuan lal khotin thang chuan du tok lul to teu khatiang te chuan kan in chan zo vek dona lo mo tia atlang wal te ma a tak aron din ta ka chuan atlang wal te po chu an che su italova ma se pasal tha that kiau ni lovin chun mang bok chu aron tong chuak le ta nang kan lal ve mai hian lu sei chi te I tan zoka kan chiat pha ta ani hi tuna po ke chuan an vai ka thata ni lo chuan ka top san mai don lo ala ron ti ta tral bai trial sui chuan ole chu ti ani chuan keima nen hian kan han in ma chon mai don em niang ti chuan buaina kan ching fel ani mai lo alo ti cher mai le ma se chun mang chuan trial sui chu han enin poi chi laka ka riam ka le nang mo ole atul via vani chuan ka len mayang ma se kan buaina berzok lu sei chi te ka ma a anding ngam lovani chuan iron din sak don ti na emni a han tia chu ta song hrangwunga le chalwunga chuan dinga mele lu sei chi chu ilova ho om em ve chu ti ema huwa turin in eng poi nge kan soi an ron ti rual thot mai ma se lal khotin thang chuan du tok te ang u thi sen a luang hnem ta e za ngai ula ni e ka fanu po ani na dik tak chu lu sei ani e ma se ke chuan lu sei ani emo eng chi po ni se la kata na dang lam chuang lo ka pasal tha te po za ngai ula thate in kan soi ho thei to mai lom ni a ti lai chuan khomi pui te po chu an ron pung khom kimani ber to maya pasal tha chun mang chuan lalpa tu na tang chuan kalalpa po ini to lo katan chuan nang po rali ni to inun po ka zo hek lawang ma se ka soi tong khan lu sei rim che ho lu hi kalak sak ma sadon ani min dang ngam chuan min lo dang ro a han ti khura chu zong chalwunga chuan atuar thei to ngang lo ani chuan a thae lalpa mevin thazai soi arot poin enga ingai lo vamo I duang chuan le ti in apen chuakta hrangwunga chuan keiman zok le a han ti tak na in chongwungi kalsan chu a hre boxi chun mang la chuan chalwunga chu alo hlau lo na samaya ron dok chuak sokin nangkha ilu ka langei don keimin ma choni thanga mo iwahan mol ve mole poi pasal tha mi te hlauron ka ni hi I hrelovani don hi a han tia chalwunga chuan poi ka ni ve miau lova ka hre hau lo che ke chuan a soi konga zong
ka phak hau lovang che ma se ka soi to ero ka ti ngei thin ati lai chuan rial sui chuan chun mang hne na chuan nang ma ai mol khan omlo I ma chon tur kha pasal tha khosia ka lutan tu ani kha pasal tha chalwunga khera I chau chuak ka I ta na poi hle ang le aron ti chuan mi pui mit mek po chu adang lam zo ngal vek mai chun mang ngei po chu om dan adang zui ta dai maya ma se alo tilak lo to a thu chu zu le ni hne chi la ani to hek lo chu ti lai chuan lal khotin thang chuan ole thazaya soi karot po in mani lal thu po inhial sel ta sia lal ka ni angin idu than na chu ka pomang atlu ta zo ka ilo tang ta ani po in I ruang la mu mala tha liam ani lo wanga ading chang zok po lo ni ta la ka khua tang hian damin I chuak ngut lovang ka ti suala om po in ka he to lo ve tin chong vungi te lam chu aron pan zui ta dai maya ka ti suala om po in ka he to lo ve tin chong vungi te om na lam chu aron pan zui ta ngala bung her valte baka run zol valte chu tlem ladam an oma nu naw te po chuan anron din hual thup to mai rang vunga te lam anron nai ngam chi alo ti lo chu an ding phui thakop mai le chu ta chun mang chuan kei poi pasal tha hi tlan che turin ka ding love kha lo in ring ro tin chal vunga lama chuan ron dok chuak zokin aran po alarangin aban vai po akhonga ni ti a hiat kheramai pasal tha enge mozat lo ma chon to le lo tu zal to tu hian a ma dinga wang hian a che dana theikil bi khaulo ma se chalwunga zona ron thlenga chalwunga chem vai le chun mang chem vai a han in khakri chuai mai chu a tho maring in mi pui lo au dual thom nen chun mang petek nol chu akun ngoi maya khatia chalwunga a han sat kha chalwunga chuan aku chau lo vai chuak lovin akelam chuan chun mang dula chuan alo to ngeng mai hi alo ni chun mang kun ngoi chuan mai chuan ti paron ting marin chalwunga tlan hel tum chuan aron tok suya ma se atlan kual man lo na sangang mai chalwunga chuan zui ngal satin asat ta sok mai le chun mang chu in veng chungin atol pa zela ma se tol tareng nana na chu in veng zo lovin atlu ta top mai a hiamero ala vuan ran mai thunga chalwunga chuan tho ta che hun ka pele ang che nanga kara itlu to nu han be song ka du reng lo a han ti sui sak maya chun mang thin rim mai sen tuan aron ding chuak chuan chalwunga lam choron pan le in au tuar pa sang taka zuangin chuk zongin chalwunga luphel phoka sa tum chuan a chem chu aron vai thlafua maya ma se chalwunga chu alo tol son zawa wangin chun mang chuan atum thelin borua ka chuan a chem chu avai tlang thlapuat mai a in siam rem le che chu chalwunga phesok chuan chun mang chala tak mai chuan a chem phong chuan an chu chor mai le chun mang chu le a chuan thu nokin aron tho chuak le vat na in apai chon mai ani chuta chun mang chuan alu chu a han thing noka a chal pong luang mai chu mitin mai chuan an mu thei vek mai ne ana fu don ti po a hiat areng mai chalwunga chuan hun ka pe tam ta che khonge ka han che ve don em niang pasal tha ini isoi jing ta poka lo in veng ta che ti pa in chun mang lama chuan dok chuak zokin chun mang chem vai phak lo to ka chuan ding chotin alorin lok ang nge in chun mang po chuan a tha to pin a chem chu aron vai chuak fua maya ma se chalwunga chu adin thuta wangin a vai fu ta lo chu chun mang chu avir mop mai chu tak chu chalwunga chuan chun mang hnung zanga chuan ridop kopin a han tlo ngeng maya le chun mang chu ek thotin le a chuan a bok zui thor maya ma zonga tlu ani poka a chem bo chu a hlau bok nen a thla lo thei ta lo
chu ve le chalvunga chuan wai pasal tha ma ni khiam pai tok lek inimo tin ake bula chuan a chem chu a han vom bur chota chuta chun mang lama chuan han pen na in akut chu a han pe a tiro thote khai khatia se pachal tlu ka itluk tual mai a han tia chun mang chuan chalvunga kut lo ben sakatum chu chalvunga chuan akut chu rang taka lo la son sokin chun mang ban re ka chuan manin phi tho sok pa chuan mong so dotin a han vor ngeng mayale chun mang tan chet le ngai na aom tame ulovani among ru chu a so chiang bok nen anat tilutuk chu arum ko kok maya chalvunga la chuan thau mai te khatiang mai tor so lo te chuan pasal tha ini nang mo tin chun mang kere ka chuan han man sau savin an nu kwal ta tak mayale pasal tha tong kam chua ka moi lo tak chun mang chuan tlom thu au pui tuarin apuan ven ni se atla ne nu to maya chalvunga lain nun chan dona wanga tlom mai ka hrethiam love ti pain chun mang mai atak mai chuan a han pe thlor maya chun mang po chu vir zokin azoi ta nok mai chuta chalvunga chuan a chem han lekin chun mang ruma chuan chelin a han kuai dak ora ole idu thanna ani miau mai sia ti pain chun mang roka chuan azai zui ta set mai le chun mang phuzok zok roka tanga thisen ron chik chuak puat chu nau pang ho tan chuan en ngam rual ani lo chun mang lu chu a han sai chuma borua ka khai kang vu chung chuan tunge lo ding le don cheu a han ti thum chak maya ma se tu man tik po an tingam talo mi pui lam chu an phun mura chu ti lai chuan man hle ron dok chuak zokin atal tumaron vai puat mai chu tu emo chu aleng zui ngal lop maya avuak len lop pat la ridup thom po chu a hriat thei hial mai tu dang ni lovin pasal tha that kia wa lo ni reng maya nung lama tanga chalvunga zuan alo tum azong man chia tia chuan man hle hian aron vo man ra malo ni that kiau tlang na lam chu pan phei ngalin that kiau tla tom choi lua chuan voi thuma han hlap zui sia mai chu pasal tha that kiau lu chu a per chiang khera mai chu ti lai chuan lalpa chuan du tok tong u eng po ni se lal in lama kaila mai chana thazain kan soi ho thei tong chu a han tia mi pui po lal mua lampanin an liam hal sunga ngai niangi le apa chuan rang vunga le chong vungi ding dun ran churon pan hnain ngai niangi chuan u nau nu tu na zong i u nau te i muta e kalom pui hle mai che tu na tang chuan engma in u nau hi pothen to reng lo cheu ro se tin lompui ti hriat tak hian ngai niangi chuan chong vungi bana chuan aron fuana lalnu po soi tur hello lombok si ril ru pangking takalo ding veranin chong vungi chuan kanu lo nai te hreom ti ma ta che a han tia chalvunga po churon nai zui ve ngalin chong vungi ma chuan aron tinga inu tapa chalvunga kani e inaute hun ton rap thak takhi i hreder om si lova adem po min dem hle angle ma se tu na tang chuan engkima fel to tura nga yang u ke ngei poin ka far nu hi ka hrelovani hi mo u zok tana fam chu tlukan lo har nga ye ani awanga tun thleng ve chaule i mel pu ve thei chau kani hi tin chuang takin au hrang vunga bana chuan a han fuana chong vungi ber chuan soi tura van khera bai man hle chuan tirau lalpa in min ron ko le to ania thang soi mang te po an liam to aron ti chuan mi pui zong chuan lal mual laman lo pan vek to pasal tha chun mang ruang po chu alo om to lo chong vungi te u naw an han ding tlang chu an in ang hlomin kap vunga tha ti hai rual an ni lo chong vungi
rang vunga le chal vunga ti ming putlak renga moi an lo ning e mai lal in an han kaya lal pa chuan ole min lo ngak lok te u tin pona a han chuaka chuta pon lama atlang walte ding chu han enin ruang te kha han seng hoi ula run zol walte po kan en rang hau lo cheu boina siama dik lo taka ti tu an tril so to in mel mak na chan tur kan nei lo ve atul dan angin in thian hiam te ruang kha lo boi pui ula midang po in a thei angin in lo pui don nia kho in pui ton thin kan ni khamo tin mi pui lam po tu na chuan hlau tur aum to lo ve I tin dar tong u tin lal in chung lama chuan alut sui le ta thuaya lal ina lal pa le aro rel pui te pa ka ngai niang I te pa fa thuran mai te zinga chuan thu han soi hong mai tur an wang kher mai chuta pasal tha tial soi chuan kan tum danin kan om vek thei lova thil ni tura kan ngai hi alo ni lo fowa ni lo tura kan ngai la alo ni le thina kan ti tur dik tak tia kan ti lo tur ti lo mai hi afel te thin ne kan ti lo tur kan lo ti le thin hi apoi te zong ani e lalpa ka thian te u naw an han in mukhom ta chu kalom pui hle mai chu ti rualin nang poin engki mi hai lova lalfing le ro rel thiam ini ziala chun mang chunga I ro rel dan khan a hril chiang hle mai ne u naw hei le chen in mutalo te an han in muta ka song chel lui reng chu I tumbik lawang chu mo a han tia lal nu chuan nuk ul teu chung hian min kal sanang mo kadam zo hau lawang le mi pa pani chu ta po pasal tha ve ve in nia in u zong min nu chia mai teu tia dil hial cheu kana pasin ti in atap hlar amai lal pa chuan khai in sumte thu po kan la pot chat em hlei nem le ma se he tiang ani ta ka chuan kan tan chel reng tur ani love chu ti rualin min liam san ma in thana ruai ero kan kil ho ngei tur ani nang ni lu sei chi tenen hian boina kan nei fo thin po in unaw zara hian atop to tura ka bei sei ani ti chuan nang ni lam hi in ron lang ve ngot maya engwanga in mel mu ve tangot nge mo kan ni le ti in mar pasal tha te lam chu a han mel asui ngala mar tlang tuan thang mar chi te zinga phei chuan pasal tha ro pui bera an chal thang soi mang chuan an liam chan te chu a han soya chu ta lalpa chuan ani mo awa poi tak em in thil du chu ka kol hau lo mai ama chuan dar khai lalpa khan akol thina ma se ka hria danin lu sei lal pakhat zing von lalpa ni ta in ka hria chu chuan akol to ani ome abak chu ka hresui ta hau lo a han tia midang dang te po chuan an duang zong zong te chu an han soya khua tlai lam ta ka wangin lalpa chuan an om dan tur chu soi felin lal in chu an chua san ta sanga chalvunga te u na vero lal ina chuan zanria kil ho turin an om sui tanga la no pante ta taral wanga in then u naw lai nat om tak te chu tuna chuan an in mukhom ta ma se an om na hi lu sei chi te ram ani lo mai pia an farnu an zon na konga poi chi te nun an lak sat na sat e ma wangin bung her lalpa hian liam phalin liam sui ta po ni sela kong laka an tluang angem lu sei ram thleng tur po in liam na tura thui ba ka paltlang tur mun hla om le ral tri pui atam hle mai sia hei wang hian rang lam khuwa kan khuwa tia an lo chal chu an u naw za hian tluang te in an thleng angem ti po ngai tua thiam har takalani zan huna hang thlenga poi chi te hi aponga takin an sual ngot bik lofa mel ma ena an lo en laklo to te laka ero chin lem an nei ngai lo tu chu tiang bokin lu sei chi te po an ni ve tho mai lal in choron kai sap hlomin makan ti em chu an lal fanu lu sei chi alo ni tlat mai hiani bung her khuwa hian kumbi tam to
vang lai pel wai thalam te lo chuan an lo reng lova poi chi te fak em na chu a hria te poin an soi ringai ei lo hi ani zana lal in ron chuang kai te zinga chuan chalvunga ten an nun an lak sak tak chung te po an nok mai ma se chalvunga te an huat thu lam reng engma an chak chuak lova amak zok hle ani nang ni u nau hi eng tiare nge mo in then to le an han ti chuan rang vunga chuan ani chong vung hi kan upa berania ani nen hian kum ni in kan in thlawa kanau nen hi chuan kumli vel la in kan in thlau kanau hi atong ve thei tong ti in kanau hi atong ve thei tong ti in kan in thena ni e ke ni hi in tan kan huwa thala hle ang aruk tak chuan kan chunga phubala khial in du mai thei chu tiang chu lo du ta po ni ula in dem reng lo ma se chu lam song min hriat reng sak lo ram don nia a han tia chong vungi ber hian lu sei tong hi aum zia heve khat ma sela tong chuak turin a har sat to hle maya a soi chun te ni se lu sei ho zinga ni sela chuan an nui fo nge yang ma se adem reng lova kum som po alatlin main poilal ina a kho sa chho tan kha ania khati hun lai phei kha chuan lu sei chi te tan poi ming soi ngot po thin rip na chau chuak tu ani hun lai ani ve renga poilal ina la lu sei ming an soi poin a chelam lira soi ani poka kum som ni el eu mani tong mang ta lo chuan a bo ta hle mai lo ni chu ti lai chuan bung her nu pakhat chuan ke ka dem reng lo cheu ke ni u nau po hi nang ni ang bok hi kan nia ma se ke ni chu kan in then rei em lem lo kan in tinula tan ve ek to ti in kho chak lama tangin nam chak zet mai sa nan ti ta in ka hria chung ho choron langin ka u nau nu chu an hruai ta dai maya kum nga vel zet chu ani ome ma se eng tin emo an pasal tha le tlangwal te hruai na po ni lovin hei kan lalpa han kal hi aron zui hong hlau maya voin ni thleng hian khang nam ka huat na kha alare thei reng lo an naman chak lo zel ti ka hriat te hian ka van lom thin tak em a han tia putar pakhat lua kel sam to vekto lalpa ina ngai hlut em mai chuan han soi teu eng tia in then dar nge mo in ni le kan hun liam zela soela hlodon e mai a han ti chuan chong vungi chuan a hriat chin chu a han soi ve na in soi thui turero a helo khop mai chu ta rang vunga chuan ni e kapa hi kap vunga ania kanu hi hlon vungi ani poka kapa hi an hun lai chuan pasal tha ve takani an tia khorwa kan om lai ta to keima ni chi te ngei chu in mil lo na lian tak nein kan in then dar ta vek an tia chu ta tang chuan chibing te a thlang lam kan bo zel lain tai chun khoram walchin mun rem zet mai so in so nge nan kan manga ma se a hnu loka tai chun lal le pasal tha te ron langin zan ruk lai an in nore an tia a ti lai chuan upalam le lalpa chuan adikalom an lo ti sapa rang vunga chuan atlem zog le ral thuam nei che zog tanana na chuan hne hek lo an sala kan pa te ho chu an om zui ta ani om kha ma se ke ni chi te hi in hriat angin tlem hle maila tu te sala ma om du lo nun chan po poisa lo kan nia voi duai lo tlan chu tumin an in nor thina chu ti lai vel chuan kapa chu apoi mo ema alu an lak sakta ani kha kamit nge ya kapa lu an lalai ka han mu kha chu ana ka ti khera mai nau pang chia ma ni la kapui tlin huna chuan heng chi te hi soile tur om lovin ka that fai ve kang ka ti chuak hiala kapa rual hian kanu po hruai chuakin kapa an tha atanga ni thumna chuan kanu po an that zui ve ta boka kanu thi zan chuan ka u hi min lak sak le khami zana ka ta na sat zia mai kha o
ka ula atap boka chal vunga zongin engma la khe thiam ve heklo ma se ke ni mai kan ni lova salanti kan chi te zinga mi an du kha an kai chuak mai ani salmi sang chuang fe om na kha ta na ruama achang zota ani e ka tap na salu tukha engma ka lo khelova ka han harle chuan kanau hian min lo thut chila men puau chunga min lo bi ran mai zong na ve takani tin pasal tha meu po chu a hnu ka ul tlat mai kun ngalin lal in dap chuat chu a han pen rikar kara chuta kan farnu hi kan hmuzui le tangai lo kumli avei hnuwa voi khat kanau nen kan omlain an ron hruaya ma se kan u hian min bemia lova tong an phal lova ni ome chu bak chu tun hi kan in hmu le na ni min han ngai tua pui ve ma teu akara zau te ania a hantia lal ina le lal tua la om rang vunga tong hre phak to phot mai chu an kun ngai mai hloma nu then khat bianga phei chuan mit tuya luang hiala chong vungi ngei po chu a in sum zo lo ngai niangi la chu ti bok chuta rang vunga chuan kanau hne na hian kan farnu kan bua kan om ho ma lo chuan thilo tur le engma in min dal lo turin thu tia mangkatia kan ban kan saya thisenin phuba la turin kan in tiam ta ni tin aban rek chete lo ser chu a han tilanga ma se chumi atanga huna han liam le deuh nu chuan puro ngura hruaina hnuaya kan tlan chuak ta kong laka tum thum ngot tai chun pasal tha ten min ron uma keini u naw po chu kong laka chuan kan in then le ta ani tai chun le an tran rual pui te chuan kan khua kan ti ve le kan chi pui kho rang an ron runa nang ni khua te po an ron tel ve ome ma se tu na zong an ni ho chu ding zawan om to lo tin an chan chin chu toy fel tak le fia tak sia a han soi zet chu an tor na sat zia an khiat ngot po chuan chu tiang taka chet an lo la po chu tu ma chuan an dem ta em lovani chuta lalpa chuan ole kan phale mo phal lovemo kan du emo du lovemo a chung te zok in ron lang miawa ama in adu lovani nga lo chuan kan dang hau lovang cheu chuti rualin nang ni nen chuan in runa in mel mak zui tur kan ni to love kan fanu in hne na aum don ta sia huna liamanga that ni te chiat ni te alo la thleng ve ngai ni chuan anu le apa kan om ti hi in hreve turani antia lalnu chuan tap chungin chong vungi chu a han kwa ka fanu ka chanang chemo hetiang thil hi ka lo suang tu ngai lo wasin kaum thei don em niang tin atap vong mai heti lai hian chong vungi poin bung her lal pa le lal nu baka khotwal mi te chu tuma dem tur a hebi kheklo lal pa chu ron ding chuakin ole ka soi tong khan kan fanu chuan a chi pui te mai ni lo a u nau te a mu tamiawa nak thaya khua an chua sanang nak tu ka fanu thana ruai kan kilanga tuma alungai zong emo thilkal to emo soi karem tilove runzol lal upaka matangin runzol khochin kan kheto boka poi chi le lu sei chi te hi kan in hal reng na tur om love kan chuan la dang lo ka se pachal ka thoanga tlangwal te le pa ho ten kan ti tur kan hriang chumo a han ti zet chu lalmu lama chuan a hlim thom ron chuakin laman thai zui ani taberamai heta tang chia hian ani chalwunga te u naw poina poi ho hla do te an lam enge mo sa te chu lu sei chi ten an lo chomani ti an hriat tak ni fur kho chen zualai khotwal chir diakin akhu zui emro tur ni om taka ni sa in beka em tok lai chuan rang lam kholal in lu ka pui tlang sanga lalpa le mual kil ten ni englom ni pa foma zuna wan dom lai chuan an kho chim loya tanga mi khwal ron lang mek chutlang au pa chuan lo mu in lalpa khwal kan nei don awang ve a hantia
ro ngura chuan ani don so pa ber nia lang so poya po zahawa ni ngat mai ma se midang zong sa chu kan si puyan ni si so eng po ni se lo thleng phot te se ati lai chuan an zinga nu ber ni alang chuan an ron kal konga bu pho veng nu pakhat chu han pia in chu nu chuan lal in chu aron kok zui wa maya lal in om na an so ti po lal pa te chuan an hrengal mai lal chong tin khu ma chuan tlanga pa nang zam tha lo zuk chon to khai ke ni po in chung lama lu teng u eng wanga ka khua chu rong kai ni mo a han tia lal in chunga an lu nu lok chuan tlanga pa chuan lo kai to in tan rang lam lal ina hmuna ome tin an mi khwal te chu alo chon khal thuaya ami biak te chu in thlahung takalal in lo kai in an mela chuan an chawani ti a hiat mai baka an ron kalna konga thui tham hle ti po an puan bi atang te chuan a hiat khera mai lal nu chuan e khai ron kai ro in thlahung reng su in ha in chaw hle aniang mo lo ti thuai in an mong te chu han hung in tlang au pa in mi papa ni te danga han non nu chuan lal chong tin khu ma chuan ole khoi lama tanga ron kal nge in ni a eng ti tura ron lang nge in ni in ron pan khua hi in riat sa wanga ron pan in ni em ti in zo na han sot sui ngala pa ber ni oma lang chuan nu ber chu han melin a han buk ngata chuta nu ber zam le ni chuan kan ron kal na hi a hla in a kong po a thui tham hle mai damin kan ron thlen po kan in ring to haulo ma se khua nun kan nun a lo la chela ni hi sapui tumli lai mai kan tonga ma se mak takin ra le ro kan tong haulo ei tur nei lovin zan riat lai kan ron thang to ma se kan lo ti than to wangin engeng mo in kan nun dom na tok chu kan mu ve tamai ni e rang lam kho pan tumin kan ron liama kan pan dik e mang chu mo a han tia lal nu chuan in pan dike ke ni kho ming ang kho dang kan khiat lo alo om te ani ngot lo chuan alo ti ngal thuaya lal nu fel ti taka khwal an la khiat ei lo te khe om ti lutuk tur chu lo ti hlim tumin anui var reng maya chu ta zam lian ni chuan alom om hlau chu hei ka pasal hi run zol pasal tha thakura ania hei hi kan fa te han ti la kanau fa te an ni e ral kula siali le thailungi te ni in ke hi zam lian ni kani e run zol poi khuwa tangin kan ron pan wang cheu ani e a han ti chuan mual kil ro ngura le za se la chuan wai awahla em vele aeng tia min ron pan ngot nge mo in ni le an lo ti thuaya zam lian ni bok chuan chong vunga te u naw nen kan in tonga chong vunga u chu hrang vunga nia an zinga man hlea atel ve poka an ni kha om lo ni ngat sela tuna hian damin kan om to hau lovang a han ti chuan ro ngura chuan ka tu pa te u naw chu an la damani mo an liam na po are to fu mai a man hlea ero kan kheve hlom om love a han tia lal chong tin khu ma zo na te an chan fel nu chuan lal pa chuan ole ka pasal tha te u naw thum muwa ron kai in ni phota nu in tan hmuna ome in tur sakani ma chuan kamual kil te ina le kaina cho in parang zan lama ero in du na ber ina in riak thei thungang chuti rualin he khuwa hian mi faktlor dap thiamemo in soi theemo thil khe em kan ma mo lova he khokal dan le ni phung zom tur chu kan nar ngai thung lo boina thena khoti ming hliau tu in ni lo ram ka be sei hantin lo sul hon hun om ani to bok ne an khwal te ngai sakangai bok sia lalpa le upa te chuan ti an vor zui zel ta bik lova heti la hian bung her kholama po hlimna le lungai na roi ni pa form chu thein boina em om lo chuan chumi ni chu an hmangral ta atu zing wa triana chalwunga ten liaman tum ta nen lal nu le lalpa chu hlim tum ram ma se an hlim thei meu lo zong ani e
kong le lama kha le chen chalvungi te u naw lo in mu to lo an han in mu ta chenga han dan zel chu thil ti chi ni in an rebik si lo an khuwa hian omtir zui zel tumin an ni u naw hian lo du ta po ni sela huna liam zelanga lu sei chi an ni miawa wangin boina in aum zui reng don ti la an hai bik si lo an nei ro thapui pui te chu pek du in phal te ma sela an kalna tur konga thui tham nen an tan ken rual ani si lo an han liam tur meu chu run zol nula mel tha an che vela chuan chong vungi ne na an lo khai khin fo ngai niangi po chu amit tuya tla soi maya ka thian ba ka u naw nu ang chein ka ngai che eng ti ka ma kan in mu to lovang chi ran kan lo ni hi song awan poi tak em ma se in u naw in han in mu khom le ero kalom pui che ti in ngai huina thila han pe an liam tur po chu athir zui ngam to lo chu tiang bokin bung her lal nu ni se afanua wang chuan amit tuya tla tam ngiang mai chu ta chong vungi chuan eng po ni se chi a mai ni lo thi sena ka u naw te nen kan in muta sia kan liam photanga kan dam khuwa aseanga kan la in mule ngei tura ngayang kan lo in muto lovani poin thate amua liam kan tumanga midang sel ni fo tura nun manglo turin kan phim khurtlang don nia ti in an liam suita ama chau mei chiama ni sela pasal tha hlir paruk ven na hnuaya zong a thamuan thak hle angle chalvunga chuan ma ruai zelin boina em om lo chuan an liama tanga zan khat na chu an hmang zo tamaya hrangvunga chuan chon tlura chu han enin nang ni liam na lam tur zong ala hla deuh zokin alanga in ril ru ka helem lo in du phot chuan min liam san thei reng ania nge ni in thil zon chu jing von kholama chuan in bi zui zel don an tia chon tlura chuan kala hre thiam mai lo sin lung thang te ngai dan po ania eng po ni se kan ram kan ti chin han kai photila kan la soi thang chu han ti in midang an tong ma chuan ama bok chuan nang ni om lo ni ula ke ni zong kir le tur kan om don ei lo chu ani khale a han ti sui sata hrang vungan a chan don lai tak chuan an hnu lama tang chuan in van liam chak em ve a min ngai chang lek lova in liam mai chu ni trial suya poin suya du cheu nen tia trial sui tholop hloparon tlan an han mu chuan man hle chuan hepa pui hi anin om tei vete enge iron ti don alo ti ngal sata trial suya chuan kan ram lam kan pan don mole huai ngo a khan trial sui ni to lovin trial suya kani to kha tin a khi vara maya chalvunga chuan dep de taka iom le don lova hnuwa ni mailom alo ti ve ngal thuaya trial suya chuan khatia kati na chan kha engkim in hria chen na tura ni khamole ma se tu emo in na atur phata ti mai lo kha chu tia then tha in ke chu van lai tla ang kan ye marchi kan ni lova lu sei chi la kan hek lo kan ni na ber poi ho la in phatsan tu ti in min la zong zel don nen in zinga ba khian ka him don hau lo an tia chalvunga chuan khai thian kara chu tiang an soi ngai lo ve ma se din mun that lai le beltlak an ni lai chia thian tha enge moto thian te phatsan le mai thin te hi an tangkai tam lo fofania pa cheu kha song a chung te an la om veka liam chi ruala ni lo kha kan ta na tangkai in thina thang kan wal sak tep chu ani kha pui thei hun ala om ve emang chu han ti suin kalan siam le ta hala chong vungi ber hi mei chia ma ni se nau pang chia ani to lofa nula wang lai tak ani ve to a u nau te mu in lom hle ma sela aril ruero bung her khola ma chuan a om lo thei bik lo anu le apa te tak tak zong thi sena tha tu te an ni miawa wangin an tluk lo po ani mai theye chumi ti lawa chuan bung her lalpa te nu pa in chong vungi an enkol ang ba khi chuan anu le apa te ngei po hian an enkol bik hau lawang
ke thei domin an doma a thu an ngai changa chong vungi be sei tu engemaw zat om ma sela lalpa hian rem timol lo kha ania chu tiang taka an ngai nat le an duat ani awang chuan chong vungi tan po ngai lo rual an ni lovani an ni bung her lalpa le lalnu ni se chong vungi te liama tangin an nun khuwa angui ema om dan po an thiam lova achang le enga kan kaltir mai le an ti thul achang le kan chel reng na tura om lo au nau te an nimia walom an han ti le bok thina om dan reng an khelovani khomi pui te po chuan lalpa le lalnu chu an thei ang chuan an hnem ve boka ma se ni leng zan khuwa lal ina om rual ni heklo midang om lai chuan lalpa le lalnu po an zia ve viawa ma se an om lovin an ngui ngal zel mai ne ma se mi pa na fam chu lalpa chuan enga kan in ti khe om te vakang ni hetiang tura ni hleinem kan phak to kin lo en kol ve maila thi sena tanga chung khat talo chuan aril ruha dan tur te reng kan lo khe thiam lova tuna chuan lom zok tura lom kan ni le a han ti le ngot thina ma se chu tiang chuan han soi ma sela alung len kho har chu are chuang big lo lalnu ai chuan atuar thiam deuh zok ero in alang thu ni khuwa arenga an zia ve mayang chu heti la hian chalwonga te lam ni se phur takin an liam ve sela an va ne siamin khuwa ala thari bok nen chu ti ni lo sela an kal sot lo ve hle angle bung herlamin eitur an ken hnem tir boka eitur lama chuan Hrahsel na an la tok lem ri lo zan engza tak an liam hnuwa an ramwal chu in chir thlengang mole mar pasal tha te ron kaina lam khan chu so in an ram lam chu an pan ve sela mar pasal tha pathum tela mar chi te zinga minglian em te an ni poka an muan puyomin fiam thula an du phian mai ne kalpa chuan an rile dar mai thina tial suya ber hi achi pui te pakhat man om lova ma se khe omati big lo chuta tial suya chuan helam khan hi kala zo ngai hau lova khoi khuange kan kayang o zan li lai ngo hnuaya kan thang to nin te po anin om ve boka lo mole a han ti chuan mar pasal tha te chuan thlan ron chi te khuwa ani deuh vek amaya bolowa that zok karing an han tia nie thlan ron chi te chak wang lai tak ni in zahaw lam ai po in an lian zok ma emoti turania ma se an pasal tharo pui an in ngana te chalwungan atuk tlom deuh vek to awangin an thom lian chho mek chu are lai tak po ani ome ole bung som kwa le pakwa na chu tikhan alo top le ta bung zana min lo ngai thak sak le theu don nia